Europe khomol puya chuan chiat to na ra thlak tak le danglam tak mai chu thlengin chumi wang chuan mi pui tam tak chu an borala mi hring dam te chu tlem te chau an ni to ni chu mu theilo thil danglam tak chuan mi hring teril ruwa chuan mani in ti hlum tura ngai tu na run siamin chumi wang chuan mi tam tak chu an in ti hlum thina chu thil chuan Europe ram mai poni to lovin khovel pum pui mai chu tuilian ang mai chuan atuam hlup mai ani Barcelona skating ring chunga hian khang chiat to na tanga ladam chuak Sebastian ale afanu chu hlim tak hian an lo in fiam du na chutia hlim taka an om dun lai chuan mi hring thom dang hi an hret atlat maya man mo tak chuan corridor lama chuan an tlan che du na masela Sebastian chu mi tu ti por hriat lo mi engama zat mai hian Sebastian chu an lo soi sa hrep maya athil nei chu la in an kalsona abul maya chuan botol ke hi omin chumi mang chuan beilet chu tuma ma se fanu anai chuan beilet lo tur chuan lo ti in ain beng dai thei rama Sebastian atapa fa po chuan an mit chu ron tuamin pon lama chuan an rom kal chuaka khopui chunga chuan ruang tam takte chu let rem romin building lian tak tak te po chu an tlu sop nel nul maya chutieng ma chen an kal dun nu chuan pol pakhat hi an va muwa Sebastian chuan afanu chu biru tur chuan an tia chumit nu chuan Sebastian chuan an zinga chuan an lo tel ve thengem ti chuan an dila an ni chuan tlem chuan an lo hlau dewa Sebastian chuan hlau om an ni lo thule khovel boi ma chuan engineer ani thin thu te chu an soya Sebastian chuan generator omna a hriat thule chumi mang chuan light le lum an chen na hmuna a siam thei tur thu chu hrila chumi wang chau chuan chumi te pot po chuan Sebastian te pa fa chu an zinga chuan tel chu an lo rem tia chung pol ta chuan Sebastian te pa fa chu bus station hmuna hian an hruaya chulai hmuna chuan midang dam la ten chuan mun hian lo khuara chulai hmuna doctor Liliana chuan a hliam te chu alo en kol saka zanria angkil zo nu chuan Sebastian chuan mi pakhat a mi thui phui vek hi komin chupa chuan mi hring te chunga chian na thlen thei tu laka tanga a him thei nan amit chu ti phui ta ni thu le mu thei si lo mi hring te laka chian na thlen thei tu in mi hring te chunga a thil ti chu a mu to thu le rap thlak takani thu chu soya mi hring ladam om chun tam jok te chuan chu thil chu an hlau hle maya chumi wang chuan pon lama an chua dona piangin an mit chuan tuam thina ma se mi then khat mit tuam lawa kal chuak thei an om ve tlat maya chung te chu CR ti chuan an soi maya chung mit tuam ngai lo ho chuan mit tuam ho chu ti buain an that fo thina chutia midang an muthil vek nu chuan Sebastian chu office chunga chung kal kualin chabi zong chu ala chuaka chung chabi mang chuan bus chu ti nu na tuma chu thoma chuan Lilena chu aron hara athil ti mek chu top san tur chu na lo tia ma se Sebastian chuan an zawai mai chuan a chan chua tur thu chu alo hrila a topa chuan motor chabi mil chu mu in chulai hmun atang chuan Atlanta chim maya midang te po chu ron harin Sebastian chu athil ti lai ti top tir tum chuan an ron bei boya ma se tlan lui zelin bus station pon lama chuan tlan chukin motor chu atluk nga la Sebastian chuan an mit chu menga an mani chua zalen tu tur entity chu arong kal tur thu chu asoya an zinga pakhat chuan amit chu ron menga chu vele chu entity chuan inti hlum tura ron ti in ama po chu inti hlumin atharau po chu achuak zui ngala midang mit meng du lo te po chu Sebastian chuan akut chuan han min lui tirin amalte te chuan rap thak tak chuan an mani chu anin ti hluma an tharau ni ngei tura ngai thil eng tak chu van lama chuan an chho hloma anai chu apa bula chuan rong kalin engkima thaveke tuna chuan i chua zalen le ta aron tia thakoliam ta thil danglam tak mai entity in mi hringte aron ti boi tran tir na chu ron lang let le in Barcelona muna hian Sebastian chuan na hi lo thokin anupui chuan mang ang tak hian aron phona heti la hian an office lama an na thopui tam tak ta phei chuan an mani nu na chu an lo latran mek towa Sebastian anupui chuan an fanu anai chu an school lama lo lam tur chuan atia man mo tak chuan pon lama chuan a chuaka mi te chu mang ang tak chuan kongpuya chuan an lo tlan chiam maya sapoi lama chung kalin chumi hmuna po chuan thil chu adang lam chuang lo chu tha thil tla te chu an mani chuan bouro ka chuan rong kangin Sebastian chuan
thil dik lo a thleng dawn ani tih hre thiamin chulai hmun atang chuan akal son deuh cheuh tia chuan mi tam tak chu rel kawnga chuan an zawng thla sup maya kawngpui lama bawk chuan tlan chuak chho le in building te chu alo kak hluah maya an fanu te school ava thlen chuan nan pakhat hi dawhkana hian alo in ti hluma zirlai hlau thawng te chu kil khata hian an lo tom khawma Sebastian na chuan anai chu vazong hmu in an pahnih chuan man hmo tak chuan an tlan dun nga la kawngkhar pui an thleng thla man trep tia chuan kawngkhar pui lama chuan thil puak na sa tak mai hi ron awmin chapel lama tang chuan chhuah dun chu an tum dun le a chuta chuan chulai hmuna pastor Esteban na chu an va hmuwa Esteban na chuan thil thleng mek chu van tir ko thil tia ni thu le mihring te ron chan him tura rong kala ni thu le ama en ngama piang chu an him tur thu chu alo soya chu thil chuan na sa takin Sebastian na chu a hne ril ru hle maya thil thleng rap thlak tak chu a fanu chuan a hmu lo na tur chuan Sebastian na chuan a kor chuan a mit chu a hlia saka an in kot an va thlen chuan anai nu chu man hmo tak hian pona chuan a ron tlan chuaka ma se van doi thlak takin kongpuya motor ron tlan mek chuan anai nu chu a su hlum ta hlau maya hun po chu apa ngaya chuan loin herlet le toin Sebastian na te pa fa chu bekina bok khan an lo lang dun le a an pa fa chuan lo tong trai dunin Sebastian na chuan bekina milem te chu uluk tak chuan alo ena an mani wanga mi thita te le entity wanga mi thita te chu an thlarau chu an chandam ni chuan anin hria a hemi wang hian pathian rong bol tu ro pui tak ni chuan anin ngai do top to me ani chutia pon lama an kal le nu chuan mi pakhat loin ti hlum hi an han mu le a Sebastian na chuan mu theilo entity chu angel tia fakin a choi moya chuin ti hlum thla po chu van lama chuan chakzat chuan a thlok chawa in chunga tang hian dor chunga meche pakhat lut lai hi an zuk muwa Sebastian na chuan zuklu chila ti hlum chu a tumani ma se chutia pan nei lai chuan ui pakhat hian aron bei thut maya chu mai po ni lovin ui tam tak kai tu arfa le an mani pol ho hi an lo nia chung ho chu Octavio Roberto le nupui Isabel te Claire le Sophie te an nia chung no pang te chu anai nen chuan in rual khat vel an ni mela ama ang chi khan Sebastian chuan an zinga tel chu alo dil le a rafa chuan alo rem ti chi lova ma se Sebastian chuan generator chungchang bok kha ron soi chuak le in chu thil chuan an ril ru chu a hne le tange nge a heti lai hian leya thil te chu boro ka hian an ron ka nga chu thil chuan an omek nam huna chuan entity thil chu arong kalani ti chu ati chianga man mo tak chuan chulai hmun atang chuan chuakin an in hum himna sel tar lampang chu an pan tlang ta ni Sebastian na chuan ama chiani thu chu athir chuan an soya ma se ani na dik taka chuan anai nen chuan in thuralin chung ho chu pon lama ruai chu a zalen na pek chuan tumani Sebastian na chuan generator chungchang kha dot vekani thu chu an hrila an thin chu rimin anin sual do ti tamaya Sophie chuan in sual to lo tura lo ti in midang tu ma na to lo se adu thu chu aron soya Sophie chuan German tronga a soya wangin midang te chuan an lo hre thiam lawa ma se Sebastian na chuan German trong alo thiam awang chuan athil soi omzia chu alo hre thiama Sophie te nu fa chu Barcelona a chulmanga hunan man lain khatiang khan cheto nara thlak tak kha aron thleng tana kha thilawang khan anu nen po anin hlo pha a radio tanga a hriat danin tlang chi pa mun him a om thu te chu alo ngai thla a chu shelter chu cable car tanga kal thayani dan te chu a hriat dan ang chuan an hmu thei tur chuan banga chuan an je kaya Isabeli chuan chu thil soi mek chu monjuk mun aniarin thu chu aron soya chulai hmuna kal le kal lawa chuan an han in hnel do bap papa engmo chen adin hnel nu chuan an zawai chuan kal chuan rem ti tlanga ele in mai ba ka chulai hmuna chuan himna a om chuan ring ani chumi zanan mu chu Sebastian na chuan a hun kal towa a thil lo ti to chi hrang te chu amang ram lama chuan alo hmuwa atu kho lo war chuan monjuk pan tur chuan an ke chun pen chu ka mep en tura an chol zeu ti lo chu ding tak chuan an kal zela angai tuana chuan hun kal to flashback thlariat liamta mi chu ron lang let le in afanu dam lo na wang chuan Sebastian na chuan phone in bechung chuan GPS mang chuan damdoi in chu panalo tum me ka heti lai hian
entity thil chu arun thleng mek ani ti chu a chevel thil dana tang chuan a hriat theia damdoi po la talo chuan in lama chuan a let le ta top mai ani unpa ngaya chuan let le to in zana lo ni chuan an zawai me chuan an ha dama anai chuan mun hladeu takatanga arun zui reng lai hi Sebastian chuan awa muwa chutia midang te an muthil vek nu chuan Sebastian chuan an uithluna hrui pakhat chu chat lek lek hian a zeya atuka an hankal le deuh chi tia chuan entity thil chuan run ti buain an hmangai thita te ori mang chuan arun ti buaya chutianga an boi deuh nuai kara chuan an ui pakhat thluna hrui chu chatin atlan chuak ta phut maya Sophia po chuan anu ori chu hre in amit tumna chu pheltur chu na ro tia ma se chutia phelatum lai tak chuan Octavio chuan alo chan mana Rafa po chu rang tak chuan a ui zong tur chuan akal ngala a ui na tur thom chu hre in amit tumna chuan phela an mani ti boi tu entity chu mu in ama le ma chu ain ti lum ngala a ui te po chu rang tak chuan an rong kal ngala Roberto rong kal nai chu akuta tak mai chuan an lo se saka Octavio chuan an himna tur in chung lampang chu lo mu fu in huisil chu aron hama chumi lampang chu panin an him le thei hrama Isabelle po chuan apasal hliam chu alo boi pui ngala Sebastian chuan Sophie mang ang latrap hlap lampang chu vapan nain afanu anai thi chu avapeya chuta hunkal to chu ron lang le in Esteban le Apol ta chuan mi te chu an lo men lui tira chung thom rap thlak tak tak te chu afanuin a hriat lo na turin headphone chu alo ngai thlak tira unpa ngai chu ron lan chun zom le ngalin Sebastian chuan afanu anai chu an chevela chuan amule thina he thil hian afanu chu mihring tak tak ni tolovin asuang tuana angai tuana mai mai ani ti chu aron ti chiang ta ni clear report chuan Sebastian chu lo hnem ve in an mangai kalta te chu entity chuan mangtang ka in chumi mang chuan bek poa an mani ti hlum dan chu alo ngai tu thina ni ti chu alo hril ve mek boka chung thil te chuan Sebastian ngai tu na chu ati boi hle maya athil lo ti to zong zong te chu adik lo thei mai ngem ti te chu ai ngai tu na samaya Roberto po chu uina se na kha lo punin ni ko hrelo chuan alo oma Octavio Claire le Sebastian te chuan building chunga chuan damdoi omle omlo chu an zong kuala in chung room pakhata hian Sebastian chu lu chovin tukver in hongzo na hian afanu anai thla chu muwa Octavio chu avin lo lut tur chu na tia tukver in hong ti hre hek lo le amit tum na chu phelin entity chuan angai tu na chu ron ti boi ngalin ama le ma chu ain ti hlum ngala hemitrum hian Sebastian chuan mithi taksa tanga thlarau chuk lai chu amu thei tlat lo maya hei hi achan ni bera lang chu athil ti mek chu andik lo nia angai to wangani chutianga aril ru ain sual boi mek lai chuan room thim lama chuan alo pot luta clear chuan bathroom lama athil mu chu Roberto te chu lo peya Sebastian ve thung chuan anai nge Sophie jok chu arinang ti chu aloin buk ve na samai boka aladam om chun mitlem te te chuan monjuk lampang pan tur chuan an kal chuk le tran ta ni khopui chunga building banga te chuan Esteban le Apol ta chin chena te chu an lo tar kel kul maya reipong kal le ma chuan baika chuang mittuam ngai lo CR chuan aron ti boi ta tlat mai chutian tlan chelai chu bike chuan ron nang chingin Roberto tanu pa chu laya chuan aron pot thluwa ti lui na manga an mit men ti ran di ma chuan an pahni chuan an mit tuam na chu phelin arwal chuan an thidun ta ni Sebastian chuan Claire le Sophie te chu building himlama chuan atlan lu puya masela Claire chuan Sebastian amit vua chu alem mai mai ani ti chu hrethiamin Sebastian ngai po chu siarani ti chu a hrethiam tatlat maya Claire le Sophie te chu in chung lama chuan manmo tak chuan an tlan chi a Sebastian a thin lunga la chuan anai chuan that thoi thoi tur chuan alo tur ve sek mai boka in chung zola chuan Claire te pahni chu an tlan chuak chawa tlan chin na tur dang om to hek lo le Sebastian a chuan dangkol okin Claire chu in chung kawatrang chuan atla a Sebastian a chuan Sophie mittum na chu phelsak chu tuma masela chutia phelatum lai tak chuan anai kharun langin ahmai chu alo thi nuang maya chu thil chuan in thiam lo na athin lunga chuan ron omtir ngalin Sophie mittum na chu phelta lo chuan akwa ta vong vong zoka flashback churun lang le in pakhata hian Sebastian le afanu anai chuan anai birthday chu an lo lom du na chuti lai chuan an omna chuan mi tu te muni hi rong kalin Sebastian chu ni khor helo chuan an lo siama
an har chua le meu chuan Esteban le Paul te chuan an pa fa chuan in chunga hian an lo man beta a hmu reng lai chuan enai mit chu men lui tirin enai chu in ti hluma chutianga a fanu ber a thi taka chuan Sebastian po chuan amit chu han mengin a fanu chu a kenga hian lo dingin midang te po chan chuak tur chuan a lo tia hem hmu thei lo entity hian siar te kal tlang hian mitam tak nun na chu alo lak tir thin ani melani unpa ngai chu ron lang vele thungin Sebastian a chuan Clary chu alo chan chuaka an rin le theina turin a chunga thil thleng zong zong te chu Sebastian a chuan a hril fai ta veka tuna tang chuan a ven him tlat to tur thu chu a in tiam boka siar te po chuan an omna chu ron mu chukin tha tum chuan an rong kala Sebastian a chuan in chunga tang chuan Clary le Sophie te chu a roi chuaka nu pakhat hian ron nang chinin Sebastian a chu a ron bei ngal chat maya amit mu chu ti chiat chu tumin a ron met ngal chat maya ma se Sebastian a chuan ne tak chuan lo bei letin an omna tang chuan a the thla a kongpuya motor pakhat chu mu in an man le ma chuan chulai hmuna tang chuan an tlan chuaka Esteban le Paul te chuan motor an nei ve tho wang chuan rang tak chuan Sebastian a chu an zui ngala Sebastian a chuan chak taka khalin an malama enai thla lo ding po chuan ati boi zo to bik lo cable car tower chu an vathlenga Sebastian a chuan an ron nan chin mai lo nan an motor chuan a chu an hal al zui ngala Sophie Clary te chu tower lama chuan man mo taka lon ngal tur chuan atia Sebastian le Esteban te chu an ngai dan chung changa chuan an lo in nial boi duna heti lai hian Sophie chu step ong pakhata hian atla trep mana ma se Clary chuan alo man mana an thei top chuan a chung lampang chu an pan dun zela mitum rang chung chuan thil ti thei ni don lo ti hre in Clary chuan a mitum na chu an phela ma sela cable car zong zong chu alo function lo ani ti chu a hre thei nga la an mani ti boy thin tu entity chu ko nan darlian pui mai chun khonga rang tak chuan chu entity po chu to war chung lama chuan arong kalani ti chu a hret thei nga la an omna le a chevel chu ron dang lam ngalin aron ngi ngal der maya cable car te po chu ron ngi ngin aron che a an chung te ori mang chuan an mitum na chu pheltir ngai tum chuan entity chuan aron bei boya Sophie phe chu tawar mor top ong atang chuan atla trep mana ma se Clary chuan awa chan le mana tawar nuai lama po chuan boina chuan awang lai chu athleng chho tran me ka kar al hlu kar tang chuan enai chu arong kal chuk lai hi Sebastian a chuan alo muwa masela a hmu sual mai ani ti hria in a man roken lai chuan alo chhun pop maya arin ange in enai ni lovin siar te how tu pa Esteban alo nia ani po chuan a man roken chuan Sebastian a chu aron vit vele ngala Clary po chuan Sophie chu pom betin aril ru chu nasa tak chuan alo senga cable car an zona alo kal lai tak chuan a thei top chua chuan zuangin cable car chunga chuan an zuang lut thei hlau mai him takin an tumram chu an kal thei don ta ni Esteban po chu a hliam tur lovina thia chutiang deuh chi chuan Sebastian po chu a hliam tur lo chuan leya chuna tluwa chutia thi ma chuan a thian te pahni him takin an chuk thei ani ti chu han hmu in thlamuang takin a boral zui vele ta ni Sophie le Clary te po chuan an kaltumna monjuis mun chu thlangin sipai hau chuan an lo chang thap maya chulai hmuna chuan mi hring tam tak lo chengin Sophie le anu po chu chulai hmuna chuan him tak chuan anin hmule thei hlau mai Clary chu laboratory lama hian hruai nei in athisen chu exam tur hian an la a chung researcher te chuan an mani ti boy tu entity lakatranga damdoi siam chu tum chuan thei top chu an lo chua room pakhat laboratory a hian scientist te chuan CR te thisen mang chuan sajuvara hian experiment chu an lo nei me ka heti lai hian room pakhatan da CR pakhat chu ring tak hian aron awa an mani chutianga siam tu entity chu muadu thu chu aron aw chu pui ruai maya atop ta